Pasaltha Kawlsata Bungriatna Ziaktu Mafaka Khiangte Biak pawh inbe lem lo a chak zet mai a kal vawk vawk zelin thui mawi tawk tak mai an kal dawr dawr hnu chuan a eng emaw hloh nei ang mai a kan han kal chiam chiam le. Hetah hian hmeichhe mila mu chawl ang tiin Kawlsata chuan a rawt zui ta hmak a, suak tawt a pawn ni chi e mawle, a hlauhawm ber kan that vek tawh a ti a, phun bal balin meichher nen thing tuah tur te an fawm zui mawlh mawlh a, mei te an chhem fel hnu chuan thut hmun an rem a, vaibel an pak dun ta talh talh a. Suak tawta chuan Kawlsata chu han melhin, Kan silai hi khuaah kan luhpui rawih ang a, kan nei zui dawn nge? Lal kutah kan hlan dawn tiin silai pakhat zawk a ken lai chu a han lek valh valh a. Kawlsata chu han nui sakin, He silai hmanga thah an tum kha kan lal ni loin keimahni kan ni a, kan nunna chan thela kan neih a ni. Kan lal kuta kan hlan ngawt chhan tur ka hre lo. A hriattir erawh hriattir ve chu a tha mahna le. Kan rohluhawn pawh hi kan ngawih bopui hmak ang. Min chhuhte kha an tum riau riau ange. Ti emah chuan kan khuaah kan chunga leng tur an awm tawh bik hleinem. Min chhuh han tum ngawt teh se, kan pem nal nal anga ni mai lawm. Dawih zep hlawm ro pui si. Kan puihna beisei a rawn tlu lut te pui ngam lo kan nih kha, ka zak teh sin tiin a ang ta phiar phiar a. Suak tawta lah chuan a dik chiah tia lo thlawp nghalin engkim an inhuam dun hle a ni. A hrim hrimah khang mite kha tute nge an nih ngawt ni reng reng le? Khatia min rawn beih ngawt mai nei tiin Suak tawta a la phun nang nang reng a. Kawlsata chuan, A, kan thiam loh te pawh a ni ve tho mai. Kan lawm luatah kan rohlu te kan phawrh sek bawk nen. An it luatah min um zui ni ngei turah ka ngai. Chuvang chu a nia, Lal leh khawnbawl te kiangah pawh rohlu sawi lan tawh loh ka rawt chhan tiin aw a han chhuah thum ve bal bal a. Suak tawh ta pawh bu nghat nghatin rei lo te ah an ti ti a zawi tual tual a, tui tak mai hian an muhil ta bawrh bawrh a. Mahni mihring pui nunna la zo chauh mai an nih laiin Chu chuan anmahniah nghawng a nei vak lo nge ni dawn ni? Rin ai takin an sawi zui lo ang reng viau mai. Tui tak maia an muhil an harh leh meuh chuan ni a lo chhuak fel ut tawh a. Khai a, thawh kan va hai chiang ve tia innuih the thawhin lui kam remchang kan hmuh ah tukthuan chu bawl mai ang aw tiin khaw lam hawiin an kal leh ta thuai a. Eng emaw chen an kal hnu chuan lui te pakhat hi pawh hlawlin tukthuan an bawl zui nghal mawlh mawlh a. A hmeh lam nei tha lutuk lo mah se an ril a ṭam thawkhat tawh aniang an chawchhum chu fai thakin Muang chang hian lungpui chungah thuin vaibel an han pak leh te te a. Khawi nge kal siam leh dawn ang aw tia tho chhuakin chawhnu her zet a ni tawh khawkawt chhuah inchhir kai hlawlin daideng lama awm Kawlsata te in an pan ding nghal nalh a. Kawlsata pa tih loh chu an chhungkua lo awm kim teh beiin an ngaihtuah ruk reng. Nungdamin an hmu leh angem tia mutmu pawh an tuah mumal theih lohna te himdam taka an hawng leh hlawl mai an han hmu chu an hlim a sangin an ri le lu mai. Chu mai a la ni lo. Silai an la hum haw zui ve ve leh nghal a. Kawlsata nu chuan, Taia, kha khawia silai nge ni ngawt tiin a han thlek he haw a, ka pa lo haw hunah le chiang zawkin kan la inhrilh dawn nia ti zawng mai a chhangin silai chu ditipah an thun ta daih a. Suak tawta pawh engemaw chen a han thut muan hlek hnu chuan. A rohlu hawn te a chhungte hmuh hlan a nghakhlel ve bawk nen. Ka va haw ve phawt ange tiin in lam panin a liam zui ve ta dawr dawr a. Suak tawtan in a han thleng ta chu a pa leh a naute pahnih lo awmin a ipte pui han zen rak rakin a pa kutah rohlu a hawn chu a han hlan zauh a. Khumpui lamah va en dik rawh. Chung khum Lalpa in lawmman atana min pek liau liau a nih kha tiin a pa chu a han nawr zui zat a. Pu Suakliana'n kut khur dur dur chunga a fapa rohlu hawn theta a han en vel chu a lungphu awm dan pawh a dik thei lo. A lungphu chu a su deuh dup dup mai hian a hria a. Chutiang rohlu tam chu a kutah la awm ngai hek lo le. Pu Suakliana a khur deuh dar dar mai pawh hi a dem awm reng reng loh. Suak tawta naute erawh naupang mai an ni a, hmuh tir rih loh zawk tha a hriain pa ber chuan a thuk ru ta thuai a. A naute an hmuh tir a nih zawngin Naupang mai tih takah khawi khawiah emaw an thiante kiangah an sawi darh mai ang tih an hlau a ni. Nu ber tel loa chawilen an ni bawk a. Bung hmasaah khan a nu ka ti palh hlauh mai a, a pa tih zawk tur a ni e. Amah duhsaktute pawn nupui lam hi melh leh tawh mai rawh. Naupang an tlei tawh hi maw tia an nawr an nawr thin a ni a. Pu Suak Liana chhanna erawh, Khai, ti pawh hian ka lungawi tawk rih viau a, pasal atana awhawm pawh kan nih tawh loh hi maw ti awlsam then zelin hmeichhe lam hi a ngaihsak vak lo niin a lang. Pu Suak Liana pawh a ngaihtuahna kawma nui leh var var thinin a lo awh ruk ve em em thin sial te chu a mitthla ah lo lang zut zutin a fate biakna pawh a lo hre lo leh zauh zauh thin. Hetih lai hian Kawlsata pa pawh lo haw ve tawhin chutia Kawlsata a han hmu hlawl mai chu mak a ti deuh a ni. Kawlsata pawn a pa hawi hai deuh chu man thiam thuaiin nui deuh suk chung hian an va kalna chanchin te a han sawi zung zung a. An rawn hawn kawnga buaina an tawh dan te leh silai leh rohlu an hawn te chu a han sawi lang pah zauh a. A pa a buk nghat nghat laiin a nu leh a unaute erawh an hlauthawng deuh a ni tih chu an hmel hmaiah a lang reng mai. Zanriah bar a la hun lo deuh. Kawlsata te pafa suak tawta te inah lang hlawlin Patling pahnih hmel hmaiah lawmna leh phurna hi chhiar theiin a lang a. Lal hnena an thu thlen dan tur te sawi ho ve laih laihin Kawlsatapa chuan Taia te duh dan angin Lal hnenah zawng silai nena an haw rup hi chu zep loh a tha zawk ang e. Amaherawh chu an rohluhawn erawh sawi lang lo mai ta ila. Kan lalte pawn chhuh luih zawng an tum em lawng chu maw tiin aw a han chhuah dap dap a. Pu Suakliana pawn Kawlsada pa kam liam chu ngun taka lo ngaithlain Nangnin tha in tih ang ang chu kan pawm e tiin Kawlsada te pafa pawh an inzui chhuak leh ta thuai a. Zanriah an bar fel a. Tlangkam atangin Kawlsata te an rawn kir leh tawh tih Lal leh Khawnbawl te pawn an lo hre tawh bawk a, an beng zawng an dawh ru deuhin an ngaichang ru deuh zawng a ni. An rin lawk ang ngeiin Kawlsata pa in lawi luh a dil tak dat datah zawng pangai taka lo chhawnin Kawlsata te ho pawh Lal inchhungah an inzui lut ta ṭham ṭham a. Thutna an lo kawh hmuhah chuan thutna te rema lal zawhna te chu han chhang thlap thlapin chungkhum lam mite nena him dam taka khuaa an kir leh thu an han sawi chu lal leh khawnbawl ten mak an tih ruk hmel kher mai. Chutah kawl satan him dam taka khua kan rawn chhuahsan a ti a, an hawng kawnga beitu an tawn dan leh Chung mite an beih let dan te, an thah phir dan leh chung anmahni rawn bei ngawt tute chu tute nge an nih an hriat loh thu te. Chung mite kut ata silai pawh fung hnih lai mai an hawn thu leh pakhat ve ve a an insem thu an sawi dap dap chu Lal leh khawnbawl te mak tiin an meng zau kawk kawk mai. Chutah khawnbawl min chuan, Tichuan silai chu in nei ta mai tihna em ni? a rawn ti ta chat reng a. Khawnbawl min chu kawl satan chiang kel kawl a han melhin kan neih mai loin thah an tum te kha keimahni kan ni miau mai a, a thattu te pawh keimahni bawk kan ni tlat. Kan mi thah te ralthuam khawm chu kan tih tur a ni mai dawn lawm ni an ti let ve hmiah mai a. Khawnbawl min chuan a dik reng mai. Amaherawh chu Lal hnena thlen hmasak chu a tha sin an ti leh hram chu a nih, helai hi rawn thlen hmasa ta ila, silai vel te hi rawn ngaihven zuitu awm ta sela, thi chu min awrh tir leh si lo maw? Nge ni a hmangtu awm si loin Lal inah hian awm reng se kan duh zawk. Chungkhum khaw chhan chhuak tur pawha chet la ngam lo kan nih si kha maw? A ti let ta sak sak mai. Chu tlangval tuaitir te mai chu an rin aiin a tawng huai tlat ni tur a ni. Lal leh khawnbawl te an inmelh hrek hrek hlawm a. Khawnbawl min chuan rawn tawng chhuah leh a tum lai takin Lalpa ber chuan a aw a rawn thian ta khak khak a. A tha e. Nangnin inkawl kha a sualna a awm chuang hauh lo tiin aw a rawn nei zui ta thuai a. Kawl sat a zia chu an lalpa ber chuan a man deuh tlat tawh. A tih tawh loh lamah chuan zah pah a nei vak loin a chungnung tawk hle ang tih pawh a ring thiam tlat tawh a. Chungkhum mite an sal tanna ata chhuah zalen thei khawpa finna a kawl a nih chuan an rin phak bakin kawl sata chu a chungnung dawn tih a chhut pha tlat a ni. Chutah aw zangkhai zawk hi rawn chhuahin a lawmawm hle mai. He khaw tana mi pawimawh tawp tur in nih hre reng ula, in silai te pawh chu tangkai taka hman in tum dawn nia tiin a thlah fel ta thuai a. Lal in an chhuahsan hnua Kawlsata te thian dun phun thla nang nang la lawm lo fe mai chu an pa te pahnih chuan han zilh deuh mawlh mawlhin insum theih a ngaihzia te an rilru a awm ang apiang rikpui mai mai loh tur tih te chu hrilh thla dap dapin Kawlsata te pahnih erawh engmah sawi lo hian an ngawi ngal mai a. An tawn chinah ngam loh val la tawng lo an ni bawk nen, an kum nauna lo langin an chungnung ar mai pawh hi lehlamah chuan an demawm lutuk bik lo a ni. Hetih lai hian an chhuahsan tak lal in lamah erawh khawnbawl min chu a lungawi thei tlat lo. A tupa Sangkhuma te nena inkawm thin inrual khat reng an ni a, an chungnung sawt lutuk leh Lal ina a han chhan dan vel te khan a lung a ti ni lo deuh tlat a. Lalpa khatiang ang reng mi zia an pu anih chuan i thu pawh an la hnial kalh duh zel mai ang tiin Lal pawh chu thiam takin a kheuh nghal zar zar mai. An mithah te chanchin vel rawn chhui zuitu an awm anih ngat chuan Khaw pum pui mai a tur ai chuan thu dik tak ka hrilh duh ngei ang a ti ram hmak hmak a. Khawnbawl dangte pawn lo bukpui nghat nghat hlumin an khawnbawl min thu leh hla chu an pawmpui hmel phian leh nghal a. Lal erawh la ngawi rengin Pipe, Pupe a ti lem hlei lo a. Nakin deuhah zawng Lalpa chuan khawnbawl min chu han melhin thil thui tak hi kan ngaihtuah a ngai fo a nia. Han ngaihtuah chiang teh u. Kan khuaah hian pasal tha tia chhiar tur kan nei hauh lo a, khaw tam tak hian min hre chiang ni se, min rawn luh chilhin min nuai chimit vek duh tawh ngei ang. Chu chu tun dinhmunah chuan ka vei len ber a ni a. Kan khaw hma lam hun tur hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Kawl sata te thian dun hi nakin lawkah chuan kan kulhpui leh innghahna tur te an ni tlat a ni a han ti charh charh a. Khawnbawl min pawh la lungawi chiah lo mah se, an lal chuan a thu leh hla chu a bengkhawn lutukin a hre chiah bawk lo nen ngawih a chuh rih ta zawk a. Hetih lai hian Saizika leh Sangkhuma te pawh Kawlsata te nena intawk lawiin Kawlsata te in lamah chuan phur tak mai hian an pen thla dun thauh thauh thung a. Kawlsata te in an zuk thleng chu hlim tak maia Kawlsata te pawn lo lawmin an thawm pawh a tha laih laih kher mai. An thlahtute rilru vertherna ang kha chu Saizika leh Sangkhuma hian an pu ve hauh loh niin a lang. Kawlsata ten an silai an han phawrh chhuak chu an rikpui le lu mai a. Saizika chuan, Ka pa kha lawm, kal ve a phal lo khang lang a, kal ve ka chak nen. Min ngai naupang chhia lutuk a tiin a lungawi lo chu a la phun nang nang reng a. Sangkhuma pawn a lehpek han awm leh teh se. Min dang zo tawh bik hauh lo ang tia phun nung nungin an lung a la awi lo dun ve ngang mai. Itsikna leh thikna thinlung reng reng an pu hauh lo niin a lang. Kawlsate te pahnih lah chuan an sawi thiam dunin an zinna ram chanchin vel te chu suak tawtan a duh tawk maiin an sawi tak tak mai a, a sawi thiam bawk a, a nawm hmel ngawih ngawih a ni. Chu zan chu hlim tak maia inkawm khawmin lenghawn ar khuan hnuah pawh an la tui khawp mai. Ni a liam ve zel a, Kawlsata te thian dun zawng ni tin mai silai kah zir chauh chu an rilrua lian ber a ni miau mai a. Silai nen ram lamah liam ni tinin Zen leh a mu pawh an heh dun khawp mai. Saizika leh Sangkhuma pawn zui ve chat chat zel tawhin an thian ho chuan nun chan an zir thar leh ta tluk tluk a. Kawlsata leh Suaktawta inbeih thiam ta lutuk te, an chung nung ta lutuk te chu Saizika te pahnih pawn mak an ti a ni. Kawlsata te pawn an thiante pahnih chu thahnem ngai tak leh duhsak tak mai hian an zirtir ve zel bawk a. Kawlsata ten khua an kai atanga Thlanglen kawlah ni tum sawm a liam chiah tihah chuan hriat ngai loh khual an dawng ta ngei e. Chung khual te chuan ding tak maia lal in lam pan tham thamin Kawlsata nu erawh chuan a lo hmu chiang khawp mai. Kawlsata te ho lah an thian ho a, ram lamah an liam lai tak a lo ni leh nghal. Hlauhthawnna a khat chunga veng uai fual lama awm Suaktawta te in lam pana hmanhmawh taka kal nghal dawr dawrin Suaktawta te in a han lut hlawl a. Suaktawta te inah pawh Kawlsata te an lo awm bawk si lo. A khawiah tak chuan han kal ni maw tia in lam pan leh a tum mek lai chuan kawmthlang lam atanga rawn chhuak hlawl Kawlsata te ho a han hmuh chu a thaw huai mai nghe nghe a. A nu hmel hmai dik hauh loh chu Kawlsatan rang taka man thiam nghal thuaiin Ka nu, thil dik lo a awm em ni tiin a han hnaih nghal vat a. Kawlsata nu in hlauthawng ang reng taka thil awmzia a han sawi ta chu tuman engmah sawi lo hian an ngawi deuh thap a. Kawlsata chuan chuti a nih zawngin kan in lam an rawn pan ngei dawn a nih chu. Tha zaia dawr theih loh an nih tak a le, kan nih nih kan ni ang a ti nia, zam hauh lo hian a ti chhuak ta hmiah mai. An zingah khan pasal tha te pawh an tel ngei a ni tia a nu hlauthawng aw chu, Ka nu, pasal tha tan pawh silai mu den hi chu a na tho tho a nia, hlauthawng lutuk mah ta che. Khawi nge anmahnin min rawn zawn hmain keimahnin han pan hmak ila ni mai lawm ti awlsam the nin a thiante pawh an rawn ding chhuak ve ta sap sap a. Saia, Sangkhum, nangni chu he buaina ah hian in tel ve loh kha ti a, Kawlsatan an Kawlsata Kawlsatan an mahni melh chunga aw a han chhuah chu mai mai a, inphatsan tur tu mah kan awm lo. Ka pa thinlung ang pu. Ka pa thinlung ang pu mi ka ni ve lo tiin Saizika a pawr ta riau mai. Sangkhuma pawn ka pu rilru ang kha ka pu ve hauh lo a nia a rawn ti ve hmakin, A ni aw, tute nge kan nih chu i tarlang law law ila tia tho chhuakin Kawlsata te inah a lu lak chem an han la kawi leh te te a. A nu hlauthawng taka lo ding chu han melh zawkin, Helna kawng dang a awm lo ka nu, thlamuang deuh khan awm rawh. Tha zaia dawr hmasak phawt kan han tum ange tiin Lalmual lam an pan ta hmiah mai le. Hetianga Kawlsata ten Lal in lam an pan mek lai hian Lal in chhung lamah erawh Tial dawng lam mi ten in khawram chhungah ngei a ni ruang tawih tawh kan hmuh ni tiin Lal leh khawnbawl te an lo dawp ve mek bawk a. Khawnbawl minin sawi mai tuma ka a an dawn mek lai chuan Saizika hoin Kawlsata te Lal in chhungah an rawn inzui lut ta ṭham ṭham a. Lalpa in Kawlsata te ho a lo hmuh chu a ner sawk mai nghe nghe a. Kawlsata chu zam mawp lova pen lut mawp mawpin chung khual lo thu khup te hmaah tak chuan va dingin, Pasal tha te u, in mi zawn chu keimahni kan ni e. An chin in rawn ngaihven. Khang in thiante dunna laksaktu kha a ti chang ta khawl mai. Tial dawng lam miten mak ti mela melin awih loh hmel tak hian phawk zet mai hian an hmaah tlangval tuai tir te chu an han melh rawn thap a. Muang changa an thut hmun thawh sana han ding chhuak tual tual hlawmin an hmel pawh zawi zawi hian a inthlak tial tial hlawm a. Tial dawng lam mite an rawn ding chhuak fel chiah. Chutah Kawlsata leh Suak tawhtan an silai an lek mar ta thut mai. Chet lo la la rih suh u. Kan thu hi ngun takin ngaithla phawt ula. Chutah in la lungawi zo ta lo a nih leh lu lak chem nen kan sawi fel mai a niang chu an la ti tak deuh deuh leh nghal. Tial dawng lam miten mak ti melhin an melh tawh a ni. Chutah Kawlsata bawk chuan thil thlen dan dik tak chu hei hi a ni, ka phuah belh lo a, ka paih then hek lo tiin tute nge an nih pawh an hriat loh. Tial dawng lam miten an beih ngawt dan chu a sawi fai ta leng a, kha kha thil thlen dan dik tak chu a ni e. Kan dinhmun kha in dinhmunah han dah ve chhin teh u. Nangni ni ta ula in inthah tir mai ang em? A nih leh in mi thah te silai chu in kalsan mai bik dawn em ni? a han ti chu. Tial dawng lam pawn chhan mai ngaihna an hre lo, an ngawi thap mai. Chutah Tial dawng pasal tha Zakapa chuan, Umm, a tha e tlangval. Thu dik tak pawh in sawi kan ring e. Chutiang ang a nih chuan ti hian inrem ta ilang a tha mai ang e. Khalah kum naupang te mai in la ni a. In pal chhuah a la tam lo tih lah a chiang reng a. Kan thiante thiam loh a nih miau avangin keini pawn a bawp lawk zawngin thu kan kalpui zui lo mai ang. Silai kha tha te tein min hlat let mai ta ulang. Keini pawh kan kal ange a rawn ti ta charh charh a. Kawl sat a a han nui ri hak a. Ngawi teh pasal tha. Nang ni ta la silai hi i hlan let ang maw? He silai hi ka ta a ni tawh. Ka phalna ngei lo chuan tu kutah mah ka hlan hauh lo ang. At so reng reng suh ang che u. Ka kap hreh reng reng lo che u tih hre rawh u. Nangni ang zat lek nunna te chu kan la daih tawh tih hre rawh u. Puitling kah leh naupang kah hi a nat dan a thuhmun reng tiin a rawl a rin ta tlat mai. Tial dawng lam mite pawn an hma a rawl thar te mai. Kawlsata chu vo zam mai mai chi a ni lo tih an hmu rang khawp mai. Silaia an tin let a nih chuan Kawlsatan a hmet puak ngei dawn a nih tih an hmu thiam bawk a. Chutah Pasaltha Keibeia chuan an rin loh tak maia chet la thutin khawnbawl min nghawng leh a chem a chuk tuah ta thut mai. In silai kha in dah lo a nih zawngin he putar hian he putar nunna hian a tuar ngei ang tiin a vo zui ta chhek chhek a. Kawlsata zahawm em em maia han nui kar karin putar ni lo khan keimah min beih ngam lawm ni? Khawkhat pasal tha inti ve si. Ka rin aiin indawih zep tlat tia han hawi kual velin a mit sir chuan pasal tha Keibeia chu a melh pah reng a. Pasal tha Keibeian aw a rawn chhuah leh dawn lai tak chuan a silai a her rem ruk hret hret chu a hmet puak ta thuai mai le. Pasal tha Keibeia ngal ruh tliak rawp khawp a. Kawl sat a silai mu in an deng sawk mai zawng. Na tuar ṭe thawm chhuak tuar karah a chem hum lai chu lo a chem hum lai chu lal chhuatah thlauh nghal tawpin khawn bawl min nghawng zai sak lam reng reng a ngaihtuah tawh lo. Pasal tha Zakapa a rawn ding mar awt a, a silai a han lek kawh ve chiah mai chu suak tawtan I ngam leh hmet puak chhin la ti nia tiin a rawn tin ve ta chat mai. Tlangval tia chhiar theih pawh la ni lo. Rawl thar mai chet dan chuan a bar a khaih tlat. Kawl Satan a lu lak chem chu han phawrh chhuakin, Mipa leh mipa takin aw, kan lal leh khawnbawl te kha inphen nan in rawn hmang leh mai mai ange. Tha zaia dawr theih reng reng loh mihring. Inkhua hi run law law Inkhua hi run law law in ngai a ni tia aw chhuah bal balin Pasaltha Zakapa an cho leh chiah mai chu Pasaltha Zakapa dawh theihna in a tlin ta tlat lo. Naupang i huang tau salh salh hle mai maw? Nang beih hlau hian mi ring em ni tia a silai chu han lek hniam hmihin Lal inchhung zawng a zawm e. Chhuak rawh ka rawn zui ang che tiin thial pawn pawng zawt zawt khawpa inseh ruh chungin Lal mual lama chhuak ta kawl sata sahsawm vek tumin a pen chhuak zui ve ta pawk pawk a. Pasal tha Zakap a rawn pen chhuak chu kawl sata lah in nui sa nga lo huiin Pasal tha Zakap a ri thla tun tun mai chu Uai pasal tha chu thinrim awm bian bian ve tiin a lo nuih sa nga. A bengah erawh vawi tam aw a hriat fo tawh chuan a kut vei lam kha veng tel ang che tiin a rawn be leh ta tlat mai. Khaw mipui pungkhawm luih luih karah Kawlsata chuan Suaka, Saia, Sangkhum, an naute dang saw lo thuhnuai rawh u. A tlawm zawka ka tang dawn a nih chuan Suaka rawn kap pawp ang che a han ti sa sa a. Vawmtar lo kal ta che han ti tuar in pasal tha Zakapa pawh a rawn dawk tlang nghal pawp mai. Thin urna thuk tawp nena kawl sata an bawh tak tak mai chu en ngam lo pawh khaw mipui zingah an awm nual tawh a. Kawl sata chhungte pawh Lalmual rawn thleng ve tawhin a nu leh a farnu te phei chu an inhup nghal chawn chawn a. Kawlsata chu thi ngei turah an dah hmiah mai a ni. Kawlsata pawn Pasaltha Zakapa chem leng vel buma tawlh zawt zawtin Pasaltha Zakapa pawn a duh angin a vai fuh mai thei bik tlat lo. Kawlsata che rang lutuk chu mak a ti tawh a. Chutah han ding datin Naua mi bei leh ngam tak tak si nang e, nge i tawlh reng zawk dawn tiin Kawl sata chhaih thin ur an han tum nghal zat a. Kawl sata lah chuan, E khai, hun tha ka pe che mawle, vawmtar i chau ta em ni a han ti let ve sak a. A teuhin a hnai sai lo tih pah a, pen pawk chunga pasal tha zaka pan chem a han vai leh pawp a. Rang taka kawl satan lo dang leuh zawkin a lo melh uluk bawk a. Rang lutuka Pasaltha Zakapa chem chu lo kun san zauhin Pasaltha Zakapan a tum a thelh tih hria a a men kawk lai chu melhin a chhip zawl hman tangkai tumin kawl sata a rawn zuang chho zawk mai a. Pasaltha Zakapa pawh a inveng hman ta tlat lo. Kawlsata chhip zawlin a khabe ah tak mai fuh ri chawkin amah Kawlsata zawk pawh chu na tiin a la au tur zui leh nghal a. Pasaltha Zakapa erawh luhai tih hriat taka a lu dawma pai zui khawt khawtin Kawlsatan chu hun tha chu bawhbelh a tum hauh lo. Rang tak maia um zui nghalin, Kha keimah Kawlsata tu khaw kha ina an hriat ni lem lo. Than zau tura khuanu duan ti au loh loh chunga an bawh tak tak mai zawng. Pasaltha Zakapan a theih tawp lo chhuah ve mah se, Kawlsata chem hriam zet mai chuan a awmah leh a malpuiah hliampui a pe ta tlat mai le. E khai, a va han laklawh mai mai ve le. Bung leh ah chuan an inbei zo hman turah inngai phawt mai teh ang aw. Khatih zawng kha Pasaltha Kawlsata bung riatna kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e. Pasaltha Kawlsata bung riatna ziaktu Mafaka Khiangte.